Pathian thu i lo ngaithla ang. Genesis bung 30 pakhatna. Labana faten Jakoban kan pa thil neih zawng zawng a laksak zel a, kan pa ta turin a inti hausa a ni, an tih thawm chu Jakoba chuan a lo hria a. Labanan a en dan pawh ni danga ang ta lo tih a hmu bawk a. Lalpa chuan Jakoba hnenah, I pianna i pa te ramah kir leh tawh rawh, ka awmpui zel ang che, a ti bawk a. Jakoba chuan Rakili leh Leai chu ran tlatna phul a lo kal turin a chah a, an hnenah, In pa mi en dan hi tun hma ang ta lo tih ka hmu thei a ni. Mahse ka pa Pathian chuan min awmpui zel a, in pa tan theihtawp chhuahin ka thawk thin tiin hria e. Nimahsela, in pa hian a duh duhin min chawk zan a, ka hlawh tur lah a nawm amakin a ti danglam a, ka chhiat der erawh chu Pathianin a phal lo a ni. A tial ṭhik ṭhek i hlawh dawn nia, a tih leh ranrual te chuan a tial ṭhik ṭhek hlir no an nei a. A var phoh phoh i hlawh dawn nia, tia thu a thlak leh pawhin ranrual chuan a var phoh phoh hlir an nei a. Chutiangin Pathianin in pa ran chi ṭha chu chhuhsak a min pe zel a ni. Vawikhat ranrual hur laiin mumang ka nei a, a bawhtu kel pa zawng zawng chu tial ṭhik ṭhek te, a var phoh phoh te, a var kah zeuh zeuh te vek an lo ni a. Ka mumangah chuan Pathian vantirh kovin min lo bia a, Jakob a ti a, kei chuan, Enge ni? ka ti a. Dak la en chiang teh, ranrual bawhtu, a pa zawng zawng saw, a tial ṭhik ṭhek te, a var phoh phoh te leh a var kah zeuh zeuh te an nih vek saw. Labana ni chunga thil a tih dan ka hmuh ve reng avangin chutiang sawn thil a awm a ni. Bethel-ah i lungphun hriak i hnawih a, thu i tiam a, khata i hnena inlar Pathian kha ka nih hi. Tho la he ram hi chhuahsan la, i pianna ramah kir leh tawh rawh min ti a ni, a ti a. Rakili leh Leai chuan an chhang a, Kan pa ro kan chan ve tur engmah a awm tawh lo. Mikhual ang lekah min ngai tawh a ni lawm ni? Min hralh a, kan man telah a ei zo vek tawh bawk si. Kan pa sum Pathianin a chhuhsak zawng zawng hi kan chan tur reng a ni asin. Pathianin a hrilh che ang chuan ti zel mai rawh, an ti a. Tichuan a fate leh a nupuite chu sanghawng sei chungah a chuan tir a. A ranrualte chu a khalh a, a thil neih zawng zawng Padan Arama awm chhunga thil neih thar zawng zawng chu keng a, Kanaan ram Isaka awmna ram chu pan tur chuan a chhuak ta a. Chutih lai chu Labana beram hmul met tura thang bo hlan a ni a. Rakili chuan a pa chhungkaw Pathian milimte chu ruksak a, Jakoba pawh chuan Suria mi Labana chu a thlim a, Engmah hrilh lovin ngaihngam takin a awmtir a ni. Chutiang chuan a neih zawng zawng nen a kal ta a. Euphrates lui chu kan sawk sawk a, Gilead tlang ram chu pan ta vang vang a. A ni thum ni chuan Jakob-a tlan chhiat thu chu Labana an hrilh a, a ṭhuihhruaite khawma a um ta a. Ni sarih a kal hnu chuan Gilead tlang ramah a va um pha a. Suria mi Labana chuan zana a mumangah Pathian a hmu a. A chhia tha Jakoba hnenah fimkhur takin thu sawi rawh a rawn ti a. Labanan a um phak khan Jakoba chuan tlang sang laiah puanin a lo zar tawh a. Labana leh a ṭhuihhruaite chuan Gilead tlangah bawk an zar ve ta a. Labana chuan Jakoba hnenah, Ngaihngam takin min awmtir a, min bum a. Ka fanute hi engtizia nge ral man ang hrima i lak daih le? Min hrilh duh lova min thlim a. A ruka i tlan bo mai hi engtizia nge? Benchek te leh perhkuang te tumin hlim takin kan thlah tur che lawm. Ka tu leh fate thlain a fawh tak ngial pawh min fawh tir phal lova, i thil tih dan hi a thlak lutuk a ni. I chhe vek thei che ka ni asin. Mahse nizana ka mumangah i pa Pathian ka hmu a, Jakob-a hnenah a chhia emaw a tha emaw fimkhur takin thu sawi rawh min rawn ti a. I pa in lam i ngai a, I haw chak em a nih pawhin kan chhungkaw Pathian leh zel engati nge min ruksak a ti a. Jakob-a chuan a chhang a, I fanu te hi min chhuhsak mai ang tih ka hlau em a ni. In chhungkaw Pathian erawh chu kan zinga lo lan awm a ni a, i hmuh chhuah chuan thah ni rawh se. Heng kan unaute hmaah ngei hian eng pawh i tai hmuh chuan la zel ang che a ti a. Jakob-a chuan Rakilin a lo ru tih a hre si lo. Jakob-a puan in chu Labana chuan a dap hmasa a, Leai puan in leh an chhiahhlawhte puan in chu dap zel a, a hmu zo lo va. Leai puan in ata a lo chhuak a, Rakili puan inah chuan a lut a. Rakili chuan milim te chu sanghawng sei zang dam zingah a lo thuk ru hman a, a thut hnan a. Labanan puan in chhung chu a dap vek a, engmah a hmu lo va. Rakili chuan a pa hnenah, Ka lalpa chuan a hma ka tho lo hi ngaih loh lamah ngai teh suh se. Hmeichhe dan angin ka fel loh lai a ni tin ni, a ti a, a dap ngun hle na a. milim te chu hmu lo. Jakob-a chu Labana chungah chuan a thin ur a, a ang ve ta thung a. Enge ka bawhchhiat a, thil enge ka tihsual a min rawn um hi? Ka neih zawng zawng i dap chhuak a, inchhungkaw thil pakhat te pawh i hmu em ni? I hmu anih chuan han phawrh teh. Heng ka unaute hian kan inkar thu rel mai teh se. Kum 20 i hnuaia ka thawh chhung khan i beram leh kelpuite chuan no an chhiat ngai lo va, i beram pa lah ka talh ngai hek lo. Ramsa seh ka sawi ngai lo, keiman ka rul zel a. A bo reng reng, zan a bo emaw, chhun a bo emaw mi rulh tir zel a. Chhun nisain min em chau fo va, zan vur tla kha vawtin min hmet khawng fo bawk a, mutmu pawh ka tuah thei thin lo a ni. Kum 20 i hnena ka awm chhung khan i fanute pahnih hlawh turin kum 14 min chhawr a, kum ruk i ran hlawh tura i ran ka ven chhungin ka hlawh vawi sawm i ti danglam a. Ka pa Pathian, Abrahama Pathian, Isaka ṭiah chu ka lamah ṭang lo se kut bengin min kaltir dawn a nih hi. Amaherawh chu, Pathianin ka hahzia te, ka thawhrimzia te hmu a, nizan khan i hriat turin ka thu a lo rel fel a nih chu, a ti a. Labana chuan Jakoba chu chhang a, Heng hmeichhia te hi ka fanu te an ni a, an fate pawh ka ta an ni. Ranrual chen hian ka ta an ni. Dan ang chuan i hmu apiang hi ka ta a la ni. Ka fanu te leh an fahrin te hi vawiin hian enge ka tihsak tak ang? Titeh, keini pahnih hi kan inkarah thu i thlung teh ang. Lungrem vum ila chu chu a chhinchhiahna ni rawh se, a ti a. Jakoba chuan lung a la a, a phun ta a. Jakoba chuan a ṭhuihhruaite chu lung pu khawm teh u, a ti a. Lung a la khawm a, an rem vum a. Chutah chuan chaw an ei ho ta a. Labana chuan chu chu Jagarsa-hadutha a vuah a, Jakob erawh chuan Galid a vuah a. Labana chuan, He lungrem vum hi vawiin atangin kan inkara thuthlung chhinchhian a ni rawh se, a ti a. Chuvang chuan a ni a hmingah Galid an vuah tak ni. Mizpa an ti bawk. Labana chuan, Hmel kan inhmuh loh chhungin Lalpa chuan min veng tawn rawh se. Ka fanute hi i tihnawmna emaw, nupui dang i neihsan emaw anih chuan tu dangin min hre lo mah se, kan inkara thuhratu chu Pathian a ni tih hre reng ang che, a ti a. Labana chuan Jakoba hnenah, Hei, lungvawm vum leh kan inkara lungphuna tang tur ka phun hi, ka lungrem vum leh lungphun hi ka pawi khawih turin i rawn pel tur a ni lo tih hriatna ni rawh se. Abrahama Pathian, Nahora Pathian, an pahniha Pathian chuan kan inkar thuthlung hi vawnghim rawh se, a ti a. Jakoba chuan a pa Isaka ṭih a chhalin chhia a chham a. Tlangsangah chuan Jakoba'n ran a hlan a, a sa ei turin a ṭhiante chu a sawm a. An ei zawh chuan tlangsangah chuan an riak a. A tuk zingah chuan a fanute leh a tute chu Labana chuan a fawp a, dam takin a ti a, a awmna lamah a haw ta a.